chỉ bài lệ về kule mizo forex trader cho nên là anh lâu rồi này cho chuan car đang ăn tiền trên in market clear hao na ni cho tu na tung car market clear hao na mun de ka ron sia ma chan chu tung car news kan nei nem em ba ka kan nei nem em ma ba ka voina news kan nei ra chuan chuan voin to trade zio em lo wa market a volatile lu tuk lo nga chen vak kan be sei lo nga mo chuan nak tu a red folder news nak tu atang kan ne chu mang chuan kan be sei thei ber chu inde nak tu ka trade kan nei nga nak tu ka tang trade kan nei chho zel thei tur angai la kar top thlengin opportunity om tha tur angai la chuan enge fundamentals how in endu kha chuan forexfactory.com a han lo en top la en top thei CPA nak tu kan nei a chuan ti han om chho zel ani news om chho deuh char char chu ma chuan tukar chu busy week khopa trading opportunity tha tak tak kan nei ka be sei chuan first DXY tang kan enanga DXY euro USD le gold kan enanga chunte pathum chau chu kan en liang DXY kan hmung hian mana ka video lo en chho char char chuan in sianga indu le lo en let le taula in lo en to ho chuan sianga monthly fair value gap atang hian price kan reaction kan nei theinga lower price action kan la hmu thei ka be sei ka dia ka soina rei to ni khami ha chuan tuna kan hmung hian monthly fair value gap reaction kan nei a bearish reaction kan nei ta chuan sales chung zom zel kan du ni mo om zia chuan sales la bel zel kan du chu chu eng ting nge price action eng te mi ron pe ka eng te kan be sei thei ti ha lower time frame an en thlei don ta ni i indian monthly time frame ke lo trade ta le chuan hemi fair value gap a hian in trade ka en taranga tro stop loss high mo target hemi lo le hemi lo kha ani mai ta ma se chumi ni lo confirmation kan du thina wangin time frame pahni kan align don chuan monthly fair value gap reaction kan hmu du na chu daily alo in ta ni chu daily kan enang engtinge price om daily first entry kan nei phuta tro enge kan first entry kan soi tong thoin ta bullish fair value gap ne na ron chawa chu chu enge mitigation kan ti khango price atam zokin an be se bullish an la be se theinan aron chawa chuan ta market structure shift oma bearishness in chu zoma ta demand chuan chuan tuna in chiang nge kan hmu le chu kan du ber chu fair value gap dang kan du ma se fair value gap kha atira min pe se zon entry thani to min pe lo char sara tuna entry ang zong chon ta fair value gap kan nei chia kan shorts le theina chu hemi imbalance sunga hemi daily fair value gap atang tho hian ni short kan en le thei chumi chu eng te kan nei don le kan be se dan DXY lower price kan la be se a chu chu tuna monthly le daily a in align to a chumi kan be se dan chu chuan Fibonacci tools man da sai ha ke bo kan hmung hian daily a kan bearish to em a monthly ne nei align che ni chuwang chuan kan trade lak re re hi a probability sang to ti nan ta chuan tuna tak hian price engtin nge om se eng te kan be sei thei kan ena kan hmung hian ta daily a fair value gap kan nei tro pahni kan nei ama se a second fair value gap hi chuan ta po hian a second fair value gap po hian a hold thei mo ma se kan base tungkar te news kan nei hnema chuwang chuan headline daily balance sign price kan hak lo lo nga nilawa hemi daily tlai imbalance zo ka hian aron pullback a 1 hour in bearishness min hmu ni chuan ka short chang mo ani lo chuan price nga lo lo 103.40 44 zone veli nga lo lo tha ka ti example a mo ta pullback om se tatang target hey first target ani anga lower time frame a second target chu hemi lo hemi lo thleng an target thei ga be se chuan zon DXY zong an bearish khoba chuan khong stop loss dana turte an soyanga hey swing high and ta short term swing high swing low siam atro liquidity run an na ati liquidity run na ni chianga swap ni lawin liquidity swap chu hei hemi high post swap a aron le hala liquidity run ni chu wang chuan Fibonacci man dan kan hmu hian Fibonacci a Fibonacci hi mi chuan golden zone te a awm tak mewa an hmanga chi hrang hrang khatiang han hman dan chi hrang hrang awm ma se ta hman dan
keimah chuan Olsamber chu Olsamber tih la ka hman dan pakhat chu tian swing low leh swing high ka nei ta ni swing low leh swing high ka nei chuan sales ka la duh ta maw ka sell dawn ta ni tunah pawh sales ka la dawn hemi imbalance atangin sales ka la thei lo tih na ni lo ma se sales ka lak duh chuan premium leh discount a awm ta maw premium atang ka sales duh example ah hei bullish direction ni se ka bai dawn chuan discount ah bai hram hram ka duh chuwang chuan price hi pull back se han pullback se tungkara pawh ni thei tungkara pawh ni lo thei maw a hman hmawr thlak lo ma se tunah hian i clear setup chiang dek suai kan nei chuwang chuan a rawn pullback a ta reaction min pek phawt chuan i a piak dangah te kan trade thei nga dek suai big point trade thei chuan broker eng broker emawni te kha en call la dek suai trade an provide veka exness ngei pawh dek suai a trade thei chuwang chuan kan hmuang hian dek soi chu kan bearish tha chuwang chuan a pullback pawh in duh chuan in trade thei a se le chu ka trade dawn lo ta ka nga anga hemi imbalance ah hian reaction a awm chuan maw hemi lo thleng chu kan right thei be se a chuwang chuan kha kha ni deuh mai entina supply and demand trader tenoma state lo ta se tunah hian khawngei kan i kan kan supply nei le masak ber hi in ta ni tro kan supply pawh ron touch mai thei ma se imbalance a ron touch anga ta reaction atangin trade ke nang chuwang chuan engang pon la taila ka trade tlak a kha chuan tuna ka stop loss tur chu hemi swing high hi ani to tho tho ka chuwang chuan eng pawh ni se ka chu kan risk reward man nga ma zia te lo ni ta se tek soi tu an soi thui le don duai adam chu ka soi thuak thu ringa tonga ti han dek suai berin i nge a direction chiang le a du akal du zong na zong chiang min hmu to chuan chuan dang chuan soi thuak to a euro usd euro usd pawh kan hmu hian monthly fair value gap atang reaction kan nei draw price kan push higher a fair value gap engmah min create sak lo a mo chumi chunga te ke chu fair value gap min create sak lo hi chu entry na tur hi ka zong hmu mai lo thin ta chu chu kein tlema kala inzer ve le ngai na deuh te pawh ni ma se poilo dek suai ang thawin han pullback se hi higher low higher high siam ta relative equal high target kan nei bok ta chuwang chuan a pullback kala be se a dek suai ang tho khan fi phan poti la tro 50% hnuai lama mo 50% hnuai lama hemi demand I hei hemi high chung a rong pullback to chuan eng pawh ni se ka bai ka average thangam to ni ta antiran example a ron tacha first buy second buy mo a push chho le a third buy te nei le taila hi target ani nga hi stop loss chu chu ni deuh mai ta heng ho hi signal pawh ni che lo a hemi ni la si a strong thokhat vi chuwang chuan trade in la du ni pon ma se hei financial dei chu endina lo loss ta wala keima wain ka loss in ron tingot thei mi lo ni a chan chu khang risk management le khang chung chang kha chuan engma mo ka ron phur lo mo ke chu tin kan analysis ka ron ti ka educational content ta youtube ate ka ron ta ni mai ta goal ta po kan hmungin bullish khoba tunahin asange me mani bai ngot I all time high o ma chu lai si all time high a om chuan ti vak tur hi hriat lo ani mo han short ngot kha adik ngot box si lo a mo ala chho zel thaya han bai ngot don in a sang to box chu bang chuan ka be I dek suai eng lo tiang thain ka be se ya chan pull back se hemi last all time high tuna mi all time high siam ma hemi resistance zone aten an pullback se tarang chuan buy opportunity te kan en thei nga hemi first area kan buy thei na ni hetlai tan por la pullback se kan la bullish mo bearish tur chuan sang khat zakwa somriat vel hi ron holang aron pel thang ai don chuan chuan bearishness kan hmu thei ka bei se lo chuan chuan eng po I ante ka soyang eng po headline vela a retrace chu headline vela retrace chu buy opportunity la enzel theinan mo khang kha ani deuh mai a video thui ron siang tum la min som lek ani in hlok pui ngei po ka be se a thathe mer ka soya chon kha zong kha di mai bye bye be ku